Ole amasa in video screen te deuh hlek en thiam lo te kan lo la oma chuwang chuan a en dan tur kan sawi le lokang kan video ah khan in lu tanga comment na zone bor vela khan in long press anga in hmet deuh wang anga hnuai lamah khan zawi muangin in tuai thla ang aw in scroll thla dawn tina ni chu chuan ti hian alo lang tawh anga a screen kha in duh dan a lianin in adjust thei tawh ang in zoom dawn tina ni chu aw chuan a quality erawh kha chu in duh dan khan in en tawh mai dawn ani a fiah deuh hlek in duh chuan in en sang deuh ang quality in adjust na tur chu a chung sir kha in han touch zeuh anga khatah khan alo lang mai dawn ani chuan in duh dan ang taka fiah khan in en tawh anga a screen pawh kha in duh leh a te deuhin in tinga a lian pup a full pawh khan a en theih tho ania engmah harsat na awm lova mahse quality erawh kha chu in set sang ve deuh hlek mai dawn nia aw manager chuan eng thil nge thlenga alo ti vin thaka secretary zui pawh hrenin a thla ngal ani hian kan vaiin min soi sak ron ani hi ti in alo hek ngal zet yan hri leh secretary ki mate erawh chu an lo nui khi vur a enga tinge i boss te i lo za lo viawim ni sui turin neim manager in a ti chuan nei lo ka huana kel an lo luta ka thlai an lo peta ka lo pet let ve hlak ani kha helai hmuna thopo hi ka pe to lo ve a ka bang wange ti in a id po chu chhuata hrini chuan a pai ngal dai yan hria chuan avazia lo ve o tuna chuan tho ho po ka du to bik lo mai engei an ti in hrini chu ava thlek du ka me che sof deuh ka ni ve lo alo ti muk tho ho an du taxi lova chuan secretary zui wang ani awangin manager chuan a beng shepa a chaw ve khop mai yan hria chuan lo zuin engwangin nge manager bula khan kan in hrengai lo itia tin a lo zota a ho ana viawim ni hrini chuan alo ti mai si anin kar hi ala serious ve lem si lova pakhatala a serious chho tel mai bok si a kara a phur lui tlat hrini la in ina ka hodu ka ho tho wang ti in alo ti taw bura yan hri an alo mua zeu uncle kanin nei chan chu ipi in zai idu wang ani a lotling takin an zai zo to a kanin then thei to alom ti in ho chu angen li a then love nupa kan ni to engin alom vak lo che ti ka hria a pocket money ka ti tlem sakang a zia deuh mayang kapi hi dam chiang phot sila idu chuan kanin then don nia ti in anin thlem lung oi thei ta hlawa restaurant ah thil ei turin an kal hrenin ei tur chu tuia ti boka hel all khopin a ei zung manhmo chu tuman an chu sak lawang che yan hri an alo ti chuan ei vela alo ti ve thung karila cham lo ani enga tinge min hruai si rila cham ka ring she thei ti deuhin hrini chu anui ve vur a ho sanda yang ti a hlau deuh nge yan hri chuan bank card ta pe a password chu i birthday ania i du i lei theiang ti in a hril angai lo na ka nei to lo wangin min khongai ni mo poisa chu ka nga mai alo ti dai kanu puinia ka tho chhuat te chu ita thawalom chutiang zong chuan ngai du su yan hri an alo ti chuan ani le poisa ni lovin na ka du zok hrini chuan alo ti zaya ti chuan lu grupa thok tur chuan anin min le ta nge bank card alak sak du tak lawa chuan yan hri chuan a bazar pui ta topa dor changkang deuh pakhata hian a hruai kapi kan mu trep to a i du thom hno thlangla i hadon nia bil chu kalo pe ang ti na hril ani chuan ka thlang tak don ania o i than lo ten hrini hnara chuan yan hria chuan alo pen sak kera an thlang tak mai chu thom hnu thleng thar zong le bek thar zong te chu a thlang zo vek mai a ko deuh hung thei nia hawaya an bil tling khom po million sari vel dai alo ni hem mai chuti lain engi le lini te po an lo te lut ve che a ka hetai ngei ti a he in van le hnem em alo ti lut bor
Imo nu ta na ka lei sak ti an ni hi a ui na lo ti chuan shen mo ivan zam lo via a to don te ring nen a lo ti le a enge poi ka poisa po ka mang chuang lova shenin a lo ti ol sam et mi phakar takini hi mo nu tan chuan lini ba ka du lo engin a lo ti lai lai chuan in sum ro shenya thian rim palang ti in lini chuan a lo khap der vel ani lom enge inin ngai zong rei to a inin me ber engin ati le chuan ni e ka thiam lo fe ka ni a poi khop mai a lo ti chho chan ta a an tong kam vela chuan sheni chu ti buai tu mi pasal tur chu sak tu ang ta riau mai yan shi an hun liam to soi chuak ve sek to su a lo ti ve thung ani chuan u thomhno en turin kan lo kala puisa po ka nei to lo min lei vela engin a lo ti zai ma se new model ho chu an lo le zo vek to si mania khan du deuh mai hwal ka ni ya kan le thei don lo ani mo linin a lo ti deuh khera lungai su ka u le vek ani hi kan du kan la don nia engin a lo ti chuan lini thluak chu shani chuan a lo man chiang hle a miril rutluang yan shia hniana a du ber a lo hwal to chu dila tum ti a shekara kha u keman ka pe vekang cheu ka poisa ka mang chuang lova mun danga ken le mayang ti in an thil le sa chu a peta veka ma se yan shi chuan a lo chu let vat in vasual ve he chu shanita na ka le ni hi ti in shani chuak ta chu a zui san da ya enga tinge ka thil le sak che kha midang pe ki tum mai enga tan ma ingai lovem ni ti in alung oi vak ta lo o keite chu inu pui der mai kania lini nen inin kar a that kha atok ani mai alom ke chu min ngai to su ti in shani chuan alo nial tlat le ngal yan shia thin rim lutuk ti ngai na she si lo chu akal vuta kar chunga chuan lutin an tlan san nal makti dewin shenin a clear ner nunga a junior in a lo call sheni hi technician ani kan ti to kha computer le akai hnoi system han khoi vel hi chu ne so rem tak alo ni a ming le ma lavender in voin china company tam takin thopui an chak em aruka an zon luai tunge ani an sha si lo mithiam in thup tlat alo ni a ama aya a junior hi a mathe mai thin na tho na tur kalo ngai ven sak le don chem ni alo ti chuan lu group pa ka thok to don alom ti in phur dewin alo changa yan shi te tlan liam to po kha an lo tlan let le nula shani lo ding reng chu alo pulopa kara ada lut uncle enga tinge khatia min ti ngota ati chuan ngoi ro thil engemo lo ni a in shat na emo in thiam lo na po inei na nge a lo ti le thaka nei lem nang ti in lo chang zuai re ya chutiang taka alung oi lo mel chu ala hmungai lo tlata a hlau ve deu tuna chang chuan ka thil pek chi apiang chu ita ani ti shareng tuang che midang pe mai to su ani lo chuan zana khuma alo ti chuan shani chuan du tok te ti in alo khap wata alai hle bok secretary ki mapo in anin hnial na zong te chu alo sheve vek bok si a tlangwal virgin tan chuan anuam vak lo riau zana chuan shani chuan asam suk chu alo shuro dela yan shia lo ho in ivalo ho ma ve ti in alo bia a dar kwarik dai to hi min chhor hlum itu mem ni ti in yan shi chuan alo fiam le zewa asam hu te chu dryer mang chuan alo chiam ro sak vel shani lai deuh chuan ke chu ka muta chhuak kawa mu te ang ti in kalda ya tuma yan shi chuan lo pot le tin lom thu po min la shel me alo ania ti in lo fo tum shani po chu mak tak mai in alo in ready le ngal vek to ma se yan shi phone alo ri hlau lin muturin akal san le dai sia swal lutuk mai min thlem te a ti in tun chum chu shani po alom vak lo tlat lu group te hi company chang duang tak an ya wangin melma le air2 an nga em a voi tam tak an computer system hack sakin an thuruk lak bo sakle ti chha sak an ni fowa
an tal buai thin hle chu thil ti top tur chuan mithiam lavender chu thawhpui an duh hle thina an zawng mek alo ni lini chuan lavender kha izawng mek ti ro kalo ngai ven sak chi a China ah hian a ngei tih ka chiang zon hmuh chu a har viawang mahse thei tawp kalo chhuah pui ang che tiin in lak mak that nan chuan alo hril na thawk turin lu grupa chuan hrenit chu avakala secretary chuan thil chin chang alo hril fiah zung zung an computer hmanlai chu hrenit chuan tha a tiin a fak hle a an main engine room a an hmanlai phei chu a tha zia leh a chhungah chuan minaran lu an phal lo thu secretary chuan alo hril vat Shani ero chu a luh tir ve hlawa technical department ha thei zia le hekar ho chin om zia te chu alo hril pa mol mol boka lavender chu thawhpui an tum thu le an zon mek thu te po a soi tel zeu chulaya an hnathawk tela chuan Shani chu interview po nei lova hnathawk tura lak ani topawang chuan an lo ngai sang vak lova Milshat Ivanei tha om bik ve Mr. Luanen hian in lo in chu e kha viau zok te hi ani lo mo an lo ti vela kanin shewak ngai lo tia a chan lain yan shi chuan alo en thareng to Shani chu office a chuan a ko phei ngal amal chunga lo po thut pa in enga nge min shat lo thu hi isoi ve zia te na zot o itan ve kalom ka ti lini nen ininkar a chha zwa pha nga sin inin ngai zong thin ti an sheveka inupui ka ni thu lo sui ve ngotila mi bial pa chu sak min ti le loi loi mai don sin ti in a lo chang zai keima ni hi in ngai zong chu kan ni ti in yan shia chuan a lo fop thut linin lo mu in a tiffin ken lai po a thlo pha hial ana uim ni ti in yan shi chuan a hmui chu adom wangwanga Shani chuan a lo se le to chu ni in kati palutuk ti tur ka neya ti in atlan chwa sandai mi in kis zeilo vete lini po in hnu do atum le bik chuang mi alo yan shi ei du deuh kalo ken sak che sin kanu in itan liao liawa asiama ni hi ti in tiffin chu alo pe ama a kangai na chin ho kha kadu to vaklova kalom viau na in keilo mayang min shethiam ru ti in alo nar maksi kapi po damdoi in atangin a chuak to a in sai idu awanga Shani hi nei der mai ini kha chen to la lini chuan alo ti ve ngota yan shi chu ko in hwal ni a kalo holo kha ka in sir tak zeta sin min ngai dam to mai la ti in avacha o kwal vel kha thilawang khan kadem lo che idu thlan na alom hun liam to soi thar to su yan shi chuan alo ti dai si a khatya Shanin alo fu atang khan yan shi chuan a thin lung du zong tak le anak ru bo chu a hmuta ti alo in shadai to tlat chuti line secretary alo tlan luta an system chu miswalin an hek sak le thu alo soi tamai an vai mai chuan an phek boy le ta a na thok dang te chuan repair nan ringot po tarkar somni le palital an mamo tur thu an la soi zui chutiang a rei hun an man chuan lu group chuan billion somvel an hlo man hialang chu yan si po chu amang ang tak set lini chuan lungai su min pui tu tur kan zong halange alo ti vata chutiang har satna namai lo tak chingfel teitu om chhun chu lavender chawani ti an hre chiang hle yan she te chuan biak po dan tur chu an dap chhun zom le a Shani po aril alo in swal boina sakhok mai yan she chu a khongai ve tho si a pui chu adu ma se ani na chu an man chwa pha a hlau bok si tlanchia san theini in a in she bok si lova a topa chuan main engine room a chuan ngoi ringin avaluta computer chu ava khoi ngal mol junior a khan lo texin Lucy group in puina an lo ngin thu alo shil chuti lain office lama yan shile a secretary te po lungai takin an lo indom kun meka lini lokalin lungai su kan ti fel thei emang kha cho hi a podro alo ti ve seka tunang huna thil kei thei ring reng em ni ti in yan shi chuan alo shok le ro sia
angoi kur to mai dingsheng technology a kalmai an tum lain secretary chuan khola donga system te chu an recover cha thu an lo shil chumai ba ka hacker te chu hacklet ni in an website po ti chat sakavek an ni bokani ome chutiang ti thei om chun chu lavender chau ani ti an hriat awangin an ngen na chu alo pumta ani an ring engine room a shenilo thu reng chu yan shi te chuan an va hmu a engei ti na lo zot ta a chan ma in lini alo kal hlova lavender kha ka biak sak chi a alo ti fel vek to e ka pui zelang che ka ti kha alo ti zai ming that chu lini chuan hlo dei ma se sheni chuan poi ati lem lova ma se thisen sang ero chu ati ve deu ama awangin an hria chhualo pha hlo ero alom viau thung lavender chu I hmin thei ti na em ni a ti in sheni chuan alo zot ve nga ta min lowila alo siam thadon em ni ti in alo chang ani le mi pa nge me chia ti in a zot le a chutianga computer thiam em chu mi pa ani ringin in la shelak lo to ve si chuan mi pa alo ti deuh nge o ani chuan ka idol chu mi pa alo ni hlo ani mo ti in sheni chu alo ni vur engei ti ka ti chu yan shi an alo ti le chuan lini bok chuan alo chan khal le siam that ve tumanyang a thiam na in a phadon si lova she thiam ro alo ti le to chu kher chu sheni po chuan angai thei ta bik lova han chan le sak mai chu a chak hle ma se a in beng dai le sham shriya na chuan aveng rodeu kur to boka a hosan a hlaw ani ma na zanjia eidu nang ti in asom le shriya na la chuan aveng rodeu kur to si a hosan a hlaw anyang zanjia eidu nang ti in alo soma chu vele lini chuan kan ina e tura tam mai lo e zokla ti in yan shia kuta chuan alo chelvat ni e mislini nen chuan ve dun mai ro ke chu pon lama e chwa ka duwa ti in an kut te chu sheni chuan alo in sui tir vela ke po pon lama e chwa ka du ve tho yan shi an alo ti chal ani chuan kan pathumin e howila ani mai alom lini chuan alo ti le zaya an e ho ta nge yan shi la chuan sheni chu angai sak box si a lini chuan athik deuh tlat yan shi ka birthday a thleng le chep to sin kumtin thil pek thadeu min pek zia thin kha enge tung kumai khian min pek itum ti in alo zot kher nakina kan langai to don ya ti in alo chang thave maya ole e takin lavender kha I hmudu ti ro kai hmu tir don cheunia lini chuan in ti thei takin alo ti le to shani chuan atui in lai alo hak pha hial yan shi chuan in hmuna hun min siam sak thei chuan kalom viawang thil thadeu ka pedon chenia alo ti vata poisa le thil dang ka du lo ma se thil pakhat ero min tia mang che nakina ka shil don chenia linin alo ti chuan sheni chu junior ran alo khola wangin chang turin akal sona lin group fanu linin apian chama telve tura asom thu chu alo shil ta chia mai ole asom na chu lo pom sak phot mai ro ti in a changa junior a po chuan makalo tina sa nakin loka an la she chuak don tho thowa chu hun chu man tangkai atum ve ta ama chu lavender ani ti an shedir mai silova lini po khan yan shi chu lavender a hmutir thei chuan sheni chu chen turangin alo tumril ruve reng chu lo ni in lini pian cham lom hun chu boruak a hot chho viau tura be seyang o